Emily chu Luiah taka wheelchair a thu in note poma he anote pom hi kum khalle chan ven hi im a Pasal James ne na an fa ani mang ang taka awin a Pasal vau kama om chu fuai kai tur hian a au tura vau kama chuan a Pasal le a ṭhiannu Linda chuan lo nui so in fiam thu tho nan an mang zuya Emily le James si kum thum vel in nei to in atira chuan Emily hi wheelchair po man ngai me lovin pian phungpa ngai takin a oma nima sela fan nei nu re lo te a chuan van doi thak takin akal theilo thuta wheelchair hi manangai ta ani ni khat chu an fanei chhun le an ṭhiannu Emily ruain Luiah hian intihlim turin an kala Luiah chuan wheelchair in Emily chu da in an nor vela nima sela hosan an tum tamai Emily chu mang ang takin awa an pa te chu a ko vok voka ani na taka chuan an pa James le Linda hi arukin lo inngaizawng renga lo ni tuna thil thleng po hi James le Linda chuan a hma tang dei tua ruah manna an siam lo ni a mun hla taka intihlim turanga ruain hosan an tumani Emily chuan ring taka awin an pa le a ṭhiannu chu a ko tura ma se vau kam bula om a ṭhiannu le a Pasal chuan fiam thu tho nan lo mangin po kai chu an tum lo hle mai Linda chuan a ṭhiannu Emily chu ni hor pa kowin en tikong mai ngam pot kai don lo che tuna chuan in pa hi ka Pasal nen to don tikhani Phuba nen khan khalai khan indu chen in omanga lui khai ron dai kai thei chuan inon ho ve mei don ya ke ni chu kan lo vo honge an ti khuma Emily chu amang ang tak zeta ring takin a Pasal le ṭhiannu chu ko non le im enge om zia in thil ti dan hi ka thiam thei lo ni khongai takin min hruai kai to ru ti in a au loma James chu lo tong chuakin tuna chuan kan pui ni to lo ivan ne ya iron chuak thei ni chuan iledam ani mai nanga ke po kal thei to lo kha ka tan tang kai na eng mai om lo chu wang chuan hei Linda hi tuna tang chuan kan pui ni to don ni ti in an soi khuma Emily in chutia a Pasal oka ngei tanga su thu an ria chu makpo ti hle mai ring taka au non le in ani chuan Phuba tal hi ti in a au loma James chu wheelchair an po kai na hrui won reng chung chuan aron rong choka kha no sen kha ka du to lo I du le kal na hunai hroi don nia I thina huna chuan a thinga ti khan tu in tlak dun le in tla du na ni mai an tia hrui chu han pot mara devin du chuan ka pot kai thei cheu male ma se kan bulain om reng chuan kan tan nok sakin ni tlat chu wang ti khan om mai ro o ke ni chu kan lo wo ho to nge ti in kal san mai an tuma Emily chuan han ngen non le in khongai takin min hruai chok ro kan ti buai mi lo che kan nu fa hian helai huna tang hian min hruai chok ram ro ti in an ngen non le a chu ti lai chuan an pa James chu ring takin an nuya ka hruai chua che chu ring hau siwang che tuya khan kanim thunga lo che kha lom view zo ro ti in ring tak hian an nuya chu ti lai chuan Linda chu motor lampang pan hian akal meka James po chuan Linda chu zuin motora chuan alut ve ngal maya Emily chuan chu tia an kal tur chu ring takin a au loma nima sila Emily in mang ang taka a ko na chu enga ma ngai lovin James le Linda chuan chu lui kama tang chuan motor chuan an kal san ta a Emily chu aril ru na in amang ang hle mai a ṭhiannu arin ve ber chu an pa nen chuan arukin an lovin ngaizawng reng si tuna thil ton mek po hi an ruah manna ani ti chu a chiang tel tela mang ang tak hian chuan tanam huna chuan a tap vaka nima sila chutia om reng chu adik don lo hria in ama chuan tal chu an tuma wheelchair chu an soya a nget hle mai lui luang lai hnuaia lungtam tak om chuan wheelchair ke chu adang tlata a che thei ei lo ani mang ang taka awin orol nen thei topin an tang le a chutian ti nu chuan wheelchair ke chuan lui chhunga tiau lung chu rap bukin a wheelchair chop chuan Luiah chuan an tu topa van nei thla takin lui pon lang lama chuan tui chuan a len phei hlawa an pahnih chuan an him ta hlau mai a Phuba chuan chutian om ta thut chu a hlau le a ring tak hian a tapa Emily chu a konga chin huai lampang a chel thei lo wangin a Phuba chu a huang ti hlawin a thei to khian a pom kang troka a thei ang anga vau kam kal kai pui chu atum ram ani
chu ti lai chuan James le Linda po chu motora chuan la chuang zelin an pahnih chuan an him hle a Emilin ti dan vel te chu hokonga chuan soidunin fiam thu tho nan te hian an hmanga James chuan Linda hne na chuan tuna chuanin tu ma mit meima kan veng to don lo ni ti hian kan pahnih hian kan du danin kan tei thei to ni an tia Linda chuan James kut chu han von pa in ni e du tak a ma ka chuan inu mit mei kha ka veng na sal tu ka ngai thin te reng chenen chu tiang po chuan ibula kom thei lawa tuna chuan khang zong kha abo vek to do ni he hun hi ka ngak lel to te ngai sin o an tia tuna hin ting nge Emily kha omong o an ti chuan an pahnih chuan an han mui dun le bok boka James chu ron tong chuakin Linda ka hmangai lu tuk che ka dul tuk che an tia chumi zo chuan han tong chung zom le in tuna chuan ma sila phim khur theng ber kan la che chu ngai don ni kan nu kha om lo ti midang in ang the don sia en tinge chuan lam kan chi mang ti vel te po engma kan la ngai to lowa ma sila engkim chu a felvek tura nga yang an ti sun zoma Linda chu ron tong chu ve in du tak ke pon ka hmangai lu tuk che lom ni e Emily om lo chung cha hian zona chu idong hem don ti chu ka hria tuna thi chuan suan lam thaber tura ka hria chu dam doina om ti mai la thain ka hria an tia James po chuan ro mana thata ka ni chu ti in lim takin hokonga chuan an ni dun bok boka chu ti lai chuan Linda po lui kama chuan alo boi hle mai thei to pin of pa chu chan hi ma duwa anun na po chan hi ma du ni bok wak ti chung chuan of pa chu waw kam lam ma chuan ada thei mai a ama po chu thei to pin waw kama chuan akut mang chuan an in beng chuaka afa pabula chuan thu in atha se nem lu tuka wangin a chaw hle mai afa pa chu a en tlok toka an hadam deuh nuwa chuan wheelchair chu a thei angin lui tang chuan po chua an tuma atha aman hnem to wangin wheelchair po chu po chu har sa ti hle mai thei to pin an tang le a wanei thlak takin wheelchair chu ala chuak thei hlawa an chaklok chu kong ani wangin konga chuan wak chowin wheelchair chu an kai phara afa pa chu wheelchair a chuan tirin wheelchair a chuan fuizen a thlunga a ke a chuan fuizen chu thung bokin ama chu bok wakin afa pa chu kong pui sira chuan awa puita a kong mam laia kalan ni lo wangin nu harati hle mai kong mam laia chuan kalta se a taksa chu apil na se don pi rasi phula kalmai chu tha ati joka lui kam vel bora a tha se na sa to bok suya a taksa chu a chaw to hle mai engma ile in mu mala nei bok si lo afa pa chu mun hima hroi ram atumani chuti lai tak chuan amazon taka chuan mihring ke hi a muta thut maya chuti an mu chuan a pasal kha ani ang ti alau nu le hle mai chu pa chu en chiang tumin an dak choka a pasal ani lo chu alom hle mai mangang takhian min tanpui ro ti in tanpui an nge na chu pa chuan wheelchair a no pang om rang chu va enin no pang lampang chu apan san ta deya Emily chuan afa pa lak sak don ti hriata wangin amang ang hle mai thei to pin chu pa lam chu an hoya khongai takin ka fa pa kha min lak sak su ti in an ngen lom loma chu pa chuan hlak thong su engma hlak thong su ifa pa hi ka lak bo sak don lo che misual ka ni lawania mi hlo ka ni lawania solai son na ka thoka inron in hu ka mu hian tanpuin ngai ning ka hria karon pan mai cheu ni e ti in an hrila Emily chuan tanpui tu chu tianga an mu chu alom hle mai trap teu chung hian thu an soya ni e tanpui kan ngai tak zet ani ka chaw to hle mai helaya ilo om hlo chu ka tan van nei na sa takani ka pasalin midang min nei sana helai huna hian min hu chiani ti in lung che tak hian atrap zoya chu pa chuan an chan chin chu tianga an hria chuan makati hle a zona han zon non le in engtin mo chu tianga in om dan chu khongai takin milo fril chiang te ti in an zot non le a Emily chuan a pasal le ṭhiannu ne na Luiah intihlim tura an kal thu te Luiah wheelchair a an hu chia thu te le an tong khum dan te a pasal le ṭhiannu Lindai alo inngaizawng reng ani ti a hriat dan te an hosan dei dan te chu engkim fia tak le chiang takin a vai chuan a hril veka chu thu chu pa chuan an hriat chuan a mak ti lutuk chu a chal han dom wang pa hian
ava mak ngai ve ati chuak lo la Emily chuan thian pa kam hing chu Emily ni tu nei heng kalna tur khoi ama kan nei to lova ka pasal chuan pui dang anei to ani chu vain khongai takin in ina min foi mai ro ti in chu pa kut vuan chuan khongai na an nge na chu pa chuan in kan hing chu Johnson ania kan inai om du phot chuan ni om theyang kanu ne na khosa kan nia ma se kanu hi adam samwak lawa a upa ve to dewa ma se ka en kol theilu tu kang chau khano te hi lala kan in lampanga wheelchair hin kan nor don chau nia ti in no te chu an pe a wheelchair a chuan Emily le no te chu an thutira Johnson chuan mongchang hian an in lampang pan chuan anor pheita a Emily chuan chu tianga trampui tuan mu chu alom hle a alung po che hle mai afa pachala chuan fopin wheelchair a Johnson an nor ang chuan a om ve zela darka chang ve vel an nor hu chuan Johnson te in bul chu an thleng ta a Johnson chuan hilai hi kan in chu ni to a so lai mai so ni so ta chong kan nor lu don dia ti in Emily chu an thrila get kong khar chu hongin Johnson chuan an lu fa chuan an nor lu ta a in chung an han lu chuan Johnson an lu chu khuma chuan alo mu hil ba ma Johnson ate thom reng po chuan ati hab theilawa chutia anu in a ho thom po an fremi lo chu Johnson chuan makati hle a Emily po chuan Johnson chu ngoi reng hian a en topa ma se chu tian omlai chuan Johnson nu chuan a om chu khoina ron tong chu ka fa pai lo ho to ni mo I thom ka tha reng alom mi ma se la hi ko om lai hi an le tlat maya khong ai dam toy khamen ban ngal te ti in chu vele Johnson chuan man mo takin banglaman dam doi da chu an ban wata dam doi bu chu hongin anu chu an ei tira tui an in tir ngal boka chutia anun dam doi te ei zo chuan Johnson hne na chuan he ka fa pa kha tungi ron throi ho a arukin nu pui lo nei reng ani lo mo ti in afa pa chu an fiama Johnson chuan ni pa hian a kanu ni lo ve hei kan hatho na an hi tran puin ngaya chu wang chuan ka ron throi ho to pani nakina chan chin chu ama hian ala hril don chenia an khongai thak te ngai ne ti im anu chu an hril zung zunga anu po chuanin an nei chu male tran pui ngai te kha tinga tran pui na chang ron thret kha alom lu tukania nangba kha lo 25 masala I ṭhiannu chu kalo ko mange an tia Johnson po chuan ole kanu ti pa in Emily bula chuan an kun hiama tikhan lo omro kanu ne khanin lo in kom don nia engma in thla thunna tu reng om lo nia kanu kha I chan chin ta chi lo hril ve don nia ti in an thrila Emily chuan ole an tin hu chuan Johnson chu in the fight tur chuan a chuak ta ngala Johnson a chuan hu chuan Peter chuan boi Maria kania khongai in hing min hril ve theiam ti in an zota Emily po chuan Emily kanie in chunga hian kalom hle mai ti in an han in chibaya Maria chuan ani le Emily boite khate wheelchair ra I om na chan te kha enge min hril theiam I tan soite hre om ani em ti in an zota Emily chuan sei hre om lo ve pasal ka nei to a ka pasal nen hian kum thum kan in nei to a tuna ka fa pom me khi kum khat le chan ve mi ni ama chuanin ke in ka kal thei veka mi sel thapa ngai takani ni ma sela hi naw ka nei nu re lo te a hianin ka kal thei lo thut maya ka kong a chin weilam pang zong hi ka che thei lowa tiang hian wheelchair hi man ka ngai ta ni ti in Maria hne na chuan an soidap dapa Maria po chuan khongai hle mai ani tak chu male I van doi hle mai van doi na hi chu tu chunga po lo thleng the nia hei ki po sel thapa ngai takani thina na te ka thok ve bor thin ma sela mandeu tang khanin ti hianin ka opsop ringot maya enge chan po ka hreber lo ni hi ti in an hrila Maria chuan an zo chun zomin ani le ka fa panen inin mudan le hetai lo kal chan hi khongai min hril theiam ti in an zot le a ka soi tong khan pasal ka nei to a ka pasal nen chuan kan hlim ve thin le a in ngei po kan in ngei nu pa hle ani ti chuan fa te kan han neya ka fa nei nu po hian wheelchair te po hi thei angin min lei saka tiang chuan min duat ve thin hle ani chutia ke ma ka che tak thei vak lo wang chuan in kan pa chuanin in chung vel han khoi turin thian thai ma mo ni khati in thian tha fel deuh mai hi aron roi ho a
chu kan nula lai po ka mer riat Linda ani chu kan bula omcho thi ni deuh bera ni tin hian arong kal thina ka chunga po a tha thin hle a kan pa nen po ani nel hle a amai ro chu hanrin hlel na chang engma ka nei ngai lo voina khanin kan pa chon rot na siamin hu lumbok sia Luiah in che daing uti in sulai in pia dewa son lui so kan ron pana atira chun kan hlim viawa wheelchair chuan pakhatin min nora pakhatin hruin min pota chutiang chuan Luiah te chuan min nor kul vela nima sela Luiah chuan min kalsan ta deya mangang taka ka au pon min trampui du lovin motor chuan in lampang panin min tlan hosan ta ni khatikhan ani ngaizawng ang ti rin ngai na reng ka hrelo ani ti chuanin chumin hu chuan ka thei to pin waw ka makal chuatum chuan e ka wheelchair hi kan ti che a Luiah chuan ka fapa nen hian kan thlua ti anga in hai chuakin waw kama kan in hai chuka kongpuya wheelchair mang hian ka fapa hi kan hnu ka chuti kan hnu lai chuan i fapangil nei tak hi tongin helai hmun hi kan ron thleng ta ani ti in an soya a soi top lampang chuan aril runal lutuk chu Emily chu atap chuaka Maria po chuan e khai Emily boite van doina thua ni itonga ni ringot ani chu kalai natle mai che helai hi ni omanga kan bula hi ni om rang theilom ma se I kong na khalai an hui lampang che theilo chu kawan khoi ve chak em mi ka ti dam thei chu ka ti lowa ma se mi thren ka thian mi rom pan ve nol to sin khuma hian rom bukla kalo khoi chenang chu an tia chu mi hnu chuan Emily chuan Maria chu fapa chu an pe a Maria chuan chu no te chu khumsi ra chuan an muta Emily chu thei ang tok chuan khuma chuan aron buk thoya Maria po chuan Emily chu a thei ang angin bokrem tur hian alo puya Emily chu khuma chuan a bokrem theita Emily borem hnu chuanin Maria chuanin kan tong try photenge ti in a kutsui hian an tong try ya a tong try zon hnu chuan Maria chuan Emily chu an khoi tana muang changa han khoi tanin a ke tangin a hnung sang chho thleng hian an zuta a thiam ang anga zutin a zut pa chuanin an ti dun renga midangin an rom pan thin dan te thren khat chuan an dampui ve mai dan te an thil zunga chutia adu to ka zu zo hnu chuan Maria chuanin Emily boite chuta hian din han tum chin te le iding theilo mai theini ti in Emily hne na chuan an thrila Emily po chu tianga ti ta ka wang chuan din chu an tuma Maria po chuan alo pui ve bok maktak mai chut lai chuan Emily chu ading thei ta reng mai Emily chuan makati hlea alom bok si alom nu tuk chu a trapura chutia an pan hia lim takan omdun lai chuan Johnson chu kong khara chuan lain thlak chung lo hian tuikeng hian aron luta Emily chuata dingan hmu chuan amak ti lutuk chu ano ken chu a thlau topa Emily chu lo hmuwatin Johnson hne na chuan tra o tro hian aron tong choka Johnson hei kadam vekto inu in min ti damani an tia Johnson po chuan avan lom om tak em ti in au chula pi mare chuan Emily kutchu hanla in boi kima ti dam chen ilwa pathian hne na kan tung traya pathianin I har san te ria pathianin ti dam chen ni kha pathian hne lom thu soi kan patak zet ani an tia a fapa chuan ena ka fapa du tak hei tuna chuan pathian ro puizia atakin mit ngein kan hmule ta an tia Johnson po chuanin kut than sui pa chung hian pathian hi chu thani pathian ro pui bero se an tia chumi hnu chuan an pathum chuan an hlim tlang hle a Emily chu an bula chuan om hlen turin an han tia Emily po chuan an thu chu hnial lovin an bula chuan a fapa nen chuan om hlen chu arem tita a hun aliam zela Emily po dam thapa ngai angwar anita tum kha chu Emily le Johnson chuan ruah manna siam dunin James le Linda te chunga chuan Phuba kan tumta a an ngai dana chuan Emily chu athi an ring to don sia ruah manna an siam dun ta ani an ruah manna ang chuan arukin James na chuan an pahni in an vakala arukin aruma chuan lutin Emily chu thuam na war vek ha hian ein thuama Linda chu khuma chuan lo mu in Linda munna bula chuan an in thol ve zana Linda chuan chu tia bula lo mu chu James ani lo reng lo
en po en chiang mang lo hian an ku vela fiam kual velin le lamte an hoi san vela nima sela chutia ti hu chuan an en chian chuan James reng alo ni lo lau thong takhian a au chuak tuara chu vele chuan Emily chu akalbo hal deya khuma chuan thu chuak lolin chutia a au chu James chuan lo hri in James po chu ruma chuan aron tlan lut vata James ni na chuan han sui zung zungin Emily ka hmu ni Emily tha ngei ka hmu ni ti in atrap pura James chuanin oi lo lutuk Emily lo kalangamo awa mak om ve I musual mai ni kha ka in bol man trepa ka le in bol lawa ka va in bol vat nge lo hadam ro ka long kal thoyang ti in Linda chu a chu san ta ngala James chuan hu chuan Linda chu angai la thalo hle mai James chuan an room kong khar chu an honga engma ngai sak zui lo hian pon lampanga chuan a chuka chutia chuan hu chuan a ma zona chuan Emily chu korwar vek kha hian arong kal tlang ta puata James chuan a hlau hle mai man mole lau takin James chu kong khara chuan lut le in an ruma Lindai bula chuan akal phe rok roka Lindai po chuan lo besok sokim I mu ve chiang ani te ro an lo ti sok soka James chuan in ama ngei khani korwar veka ha ti in a hlau mel le mai Lindai po chuan in ani chiang lu tukolom ka mu nen khain ang chiang tuk ti a an hlau lu tuk chu puan chuan am pahnih chuan anin lu khup tlata Emily in James le Linda te an ti thai zo chu a hlim hle a in hoi lampanga chuan chukin in hoia chuan Johnson chuan alo ngak renga an pahnia an in mu chu an hlim dunin ati thai dan te an soi chuan an hlimin an nui bok boka Johnson po chuan in chung lampang chu kokin tuna pokhin an hlau dun ngutang ti in an nui bok boka an hu dewa chuan Emily chuan in thu han soin he in hi kanu le ka paten min ro chunania chu wang chuan he in hi an ma ni omnan khin ka phal teulo mai kan nei le nge ngai ni chumi tur chuan ma kan la ka ngai nia tuna kan ti chai nei chu ai te chin na mai ro se ti in an thrila chumi zo nu chuan Johnson po chuan ni ma kan la don lom ti in hlim tak chuan an ti thai dan te chu an han soi dun le a tun tu matan chuan du tok phatang ti in lam pang pan zai chu ang rela in atang chuan an chuak dun ta ngala chu ti lai chuan in noe thom om po chu James le Linda po chuan an lo hre ve renga an hlau dun hle mai Emily thla ni kha an la ring dun fana chu wang chuan in kalpo kal chungam lo chuan puan chuan an in khu le topa Emily le Johnson a hota po kha an hlim ho dun hle a in an thlen thleng chuan in an la nui lut bok boka chu ti lai chuan khuma chuan anu chu alo mu renga a fa te lo pho a mu chuan alo meng pe tok chau hi ni chu thil Johnson an mu chu mang ang tak hian anu chu an pui ngal zung zunga Emily po chu a bui hle mai ti mai tur po chu hre lo chuan te kola an huwa chuan Emily chuan chura an phone da chu la in doctor an ron thin chu a phone taringota rang takin doctor po chu lo thleng ngalin pi maria chu an check ngal zung zunga chu te check lai chuan an hunga chuanin Emily le Johnson chuan hlau thong takin an lo en renga doctorin an emfel nu chuanin Johnson te lampang churon hoin doctor chuan inu hi kum upalampang to nia helai hian rei takanin ankle to a nima sela karong kala piang hian tlem in a hniam zel ania chumini wang chuan mun lian jok damdo in mun lian joka in kal lo chuanin helai keima thiamna ringot chuanin anun na hi ka chel rei don lo nia antia chu thu Johnson an hria chuan alung ngai na azul hle mai achan po mun danga kal thei ni hian in hrelawa sumle pa en din mun a hrevek boxi doctor hena chuan doctor engtia rei nge kanu nun na hi kan chel theyang ti in an zota doctor chuanin ka hre mai big lo tharuk vel bor chu ka thiam na pon kala ankle thenga amai ro chu arang lampangin khopui lampang chu pan thei ula ka ti khop mai damdoina inom thelo pon khopui chunga in luatur nei ula chuta tang chuanin damdo in pan zung te har salowa engmo anan zol chang chuan in pan le mai thinanga chu tiangai ti lo chuan helai huna in ankle rengot thi chu a boi thak don ani antia Emily chu ron in rol vatin ani chon doctor in luatur kan nei ma chu khoi takin kan ko piangin local vezir o kan mang an nei hria imi tan puine kan ma mo lu tukani
khopuya chuan in chu ka nei nge ya ma se enting nge kan luat thiang ti kan thasi lo chumi ma chu imi puina kan ma mo tak meu meu ani ti in khongaina an nge na doctor po chuan ole ole karong kalsi donia ati zo chuan achuk ta ngala doctor chuan nu chuan Johnson chu ala lungai hle mai khopui chung in luat turan nei thei chu aring tat lawani nima sela kongo om ti chu Emily chuan a ran chi ti thei waka nei lo wangin Johnson chuan anu mulai chu en renga anu chuan akal san mayang ti a hlau hlu ani hunte liam zela pi mare po tlemin anun khuwa aron harle ta dewa nikhat chu Emily Johnson le mare te chuan ruwa manna an siam hawa anu le apaten an ro chun tuna James le Lindai te omna chu nei le ngei atuma chu mai baka Phuba lak ngei aduni chumi tur chuan aro manna song chu Johnson le Marie chu a hril ngal veka Emily chuan anu le paten inan ro chuna le kha chu a thei ang hai chu a ukil roi ngei atuma ma se chu tiang song boipui tur chuan atan thil pakhat boi thlak dewa om chu a fasen chu a kalna pinga han pom kola han froi kol chu a boi thlak tlatani chu tiang te nuai chu ni wang chuanin Marie le Johnson chuan an thei ang anga Emily fa chu lo boipui turin an intiama Emily chuan ina nei let mai baka ama le fa pa chu thi mai tura lui tanga angkal sana wangin thu boi thelu tum telbok chu tiang tu chun ruwa manna sim hovin chuan thil tuma po chuanin lotling ngei po an tum tlatani chu tianga thil tuma an lo phurpui wang chuan Emily po chu alom hle a chu min ni tang chuan a thei ang angin ma chu ala tran ta ani hun aliam zela Emily in mala ka tang po chuan thlakhat aliam le ta nikhat chu James le Linda te chu an ina chuan an hlim dun hle a an pani chuan poisa te chu en dunin an thil nei turte an lei turte chu soi dunin lim takin an ti tia tun hnoya an boina ber Emily thla ang deuh an ruman mu kha an hnuwa an muchun som to box si lo Emily thla chuna kalsan to an ngain Emily chu a thi to tak takan ngaya in chu an mani ta tak tak to tur an ngai ani an thenom khoveng te po in Emily chungchanga rin hlenna engman nei lo wangin an mani chu him hlen tura an in ngaya lim taka om dunin James chuan Lindai ngonga chuan an form vel thuk thoka chuti lai tak chuan an hnung lampang atang chuan thom an hretlat an kong khar po chu ron kik lem lo chuan an hnung atang chuan mi pakhat thi aron luta an ma chuan ron tingin min lo thathiam lok mai teu kong khar po ko ron kik lawa kaming chu Jeffrey nia Mr James le Linda in yang mo ti in an mani che bai tum chuan akut chu an lek phei ngala James po chuan in lo chu bai ve ngal mai in o James le Linda chu kan ni nge ye engei du te mi la ti in an zot let ngala Jeffrey chuan in apoi ka ti khop mai tu na ka thil ron thril tur cheu hi he in hi tu na tang chuan ani tu ten an lu du to ni helai ka le kharong ke na chuan he in nei tu chu Emily ni a Emily ta ngei ni ti chu kot pona hriat puya kot pon in chuna order tuna hian ron chu ani heta hian a ome an ti a chu thu an han thria chu poyan ti dun hle mai James le Linda chu an han in en he ho a Linda chuan entinge kan ti ta kang Emily chu thidei to boxi an ti a chu ta James chu in ti pau khawin chu ukil pa hne na chuan he in hi ka ta nia chu entinge ni theidan an ti a chutia Jameson an ti zo chia chu an hnung lampang atang chuan Emily chu ukil bula chuan aron ding ngala he in hi keima Emily ta nge ni a kaming nge omani bok in ta ni ozong lo ti pa in an pani chuan aron en kala James le Linda te chuan Emily han muthu chu makan ti hle mai engma po soina chang an hrilowa Linda chuan ring hlelin Emily o ma chuan awa khoi vela atak ngei ama Emily ngei ni ti a hria Emily bok churon tong chuakin chiang takin an pahnih hian ena in pahnih hian ka thi to in ngai ve tero tuna in ma ka ding hi mak point ti hle ang a chan chu nangni chuan Luiah kha an thi turin min kalsan ani kha in pahnih hian vervek takin min phia ruwa khalai kan kalchan po kha min tha in du wang ni ti ka chiang ta ni nima sila thil dik lo chu a in thubrang thei tak tak lo ni hi keile ka fa thain tumba ka ro sum zong he ka in hi neila tum zuenia aza point sak na nge
tu na hin police ne na kan report vek to chewa police po anong kalani engma thiam tu soi turin nei lo anti fak foka chuta linda chuan ngaidam dilin ṭhiannu khongai takin min hre thiam ro kan ti pal tak zet zet ani antia Emily chuan ani chuan Luiah ka tan lai khan mang ang takin min chan chuak turin ka ko lo chem ni khata khan min kai chuk ta ula tun hun hi kan thleng kher lawang in pahnih po hian inngaizawng ma ula tun hun hi hetiang hin aom kher lawang in du am ra chu tuna hian in huta ni hi tuna tang chuan ka in hi ke le ka chung ten kan lo lu ve to nge so nang mani man tu tur chu po an lo kal to so antia chutia atin hu chuan police chuan James chu aron hnung khir nga la rang takin ina tang chuan chuapui tumin man la a an pahnih chuan engma soina chang reng an hrelo an thil ti sual man chu an tel don chiang ani chutia James le Linda te an man zo chuan Emily chu a hlim hle a afapa Johnson le Maria chu angai tu chuaka he ina nge hian hlim takin an khosa ho the don ti a hri ani a thil tuma hlotina wang chuanin ukil hne na chuan lom thu a hril mol mola ukil po chuanin Madam Emily keipan kolom puilu tukche nangma in ngei hetia I hmule le thei hi kolom pui chia tin midik lote an dik lo na hai chuana konga ma ilahi ka fa khop mai che nu that takini antia Emily po chuan ichunga kolom nu tuke antia chumi hnu chuan an thil ti an hlotlin na wang chuan an lom ti hria nan an pahni chuan an in ku vong vonga Emily chuan atum angein afapa Johnson le Mare te chu a in nge ya chuan a hroi ho thei don ta ole a top le tareng mai a lak loin ti le ome a chun zom na omse ti te po inom le mai thei ni ma sela a free ma hi a top miau sia ke puna lak lo ka ti khop mai han phua bel donin phua bel vak ngai na ka hrelo alim han da bel tur po om to chung lo mo chu wang chuanin idu tok meng o clear tu ngai kha tu zong zong te in zawai chunga kalome in zawai in hun man nuam le vek ule